Daisy, Bung sawmhnihna, bung tawp berna, ziaktu, Hinode. Miss Lizzy chuan Christmas hma ni ruk a la awm ang tihah chuan Mizoram a chhuahsan leh a, a rawn kal khat leh tawh viau bawk a. Nge ni a, a rawn kal anga hotel a rawn thleng lovin Rinzuala resort ah khan a awm tih pawh kan hre chiah lo. Kan hmu khat hle a ni. Lalai ten simei kun tih pawh kha a awm viau chuan ka hria. Chhungkaw lam pawh pangai viau mai. Kan pawisa puk kan rul zo tawh a. In sakna tur loan kan puk leh a, ram awm sa nia, in pawh chu kan sa ṭan nghal a. Lian leh ropui taka sak kan tum hran lo bawk a, kan sak zawh har pawh ka ring lo. Uaija nena kan inkar pawh la ṭha em em reng a. Lalai te ho thurawn angin misual nu ka ni tel bawk nen, hmeichhe dang vanga buaina kan nei kha ta viau. Julie kha chu chinfel a nihna rei tawh a, vai ramah la awm char char bawkin ka hria. Julie ni lo hmeichhe dang. Cindy pawh tiamin tuma u Eja nen kan inkarah chuan an rawn inrawlh tawh ngai lo va, Lalai te thian dun an inrawlh thin nge phei chu ka hre hauh lo va. Mahse, an lo inrawlh emaw, inrawlh lo emaw, hmeichhia leh mipa dang vanga buaina kan neih loh pha a zia viau mai. Hetiang lama buai hi ka peih lo zawng tak a nia. Kar lovah hotel building thar pawh sak zo ni a, tunah chuan building pahnih kan nei ta a. An building sak thar lah chu ropui em em leh nghal a, an sak thar zawk chu guest room vel awm nan kan hmang ta zawk a. Ka rin dan chuan building thar chu Miss Liz in a tira ruahman ang a nih ka ring a. Angela leh kei vangin tuna kan hotel hi lei lo se a tir atang khan hetianga sak hi ka ring. Ka office pawh chu kan thlak a, Gabriela pindan ni thina ka han awm chu amah ngaihawm leh veng veng thin. Kan zinga awm ve lai hun te kha rei lo viau mah se a ngaihawm ngawih ngawih zel. Hun a liam leh hret hnu chuan ka duhthusam ang in pawh chu kan sa zo ta a, U Eicha nen pawn inneih lam kan awn ve ta. Palai a lo tir a, vawi hnihna innei ni tur te ruatin October ni 26 kan ruat a, kan innei ni tur pawh naktuk mai ni tawh. Tlai lam darli leh chanve bawr vel a ni a, hna pawh ka kal lo va, thlanmualah ka kal thung. Jonathan-a an zalhna thlanah ngei mai chuan ka thu a, a thlan hlunga hming inziak te ka en vang vang a, ka hnuk a rawn ul deuh ṭun mai lehnghal a, ka tawt leh up up tawhin ka hria. Ṭah loh hi harsa ka la ti reng ṭhin a thlan ṭah loh hi. Jonathan Lalruatpuia kum 24 chauh, a thih khan kum 24 chauh a la ni. Jonathan, pasal ka nei tawh dawn asin, i hria em? Awm ve la chu. Ka ngawi zui deuh vang vang a. La dam ve ta sela chuan ka pasal nei tur te hi min lawmpui ve viau ang ka ring. A dam lai khan nuam takin khawvel a hmang ngai lo va, a khawvel a chhuahsan dan lah kha mi tu pawh mai khan amah leh mah intihlum angin kan ngai a nih kha. A lan dan kha chuan a ni reng bawk a, mahse, ni e, thil nihna dik tak hi a lo mak thin a ni. Jonathan-a ka mahni intihlum ni lovin tha lo ni reng a, tha a ni, a passion tha. Thah a nih hnuah an bathroom ah khain mahni intihlum angin a lantir mai zawk a ni. Chu zawng ai pawh rapthlak zawk chu amah hring tunu a nu ngei pawn a hre ve vek kha a ni. Tel chu tel ve lo. Mahse a hre ve ni. Jonathan-a pute leh Miss Liz-i zarah thu dik hai lan a ni a. Thil tisualtute pawn hrem nan hmu ta bawk a. Mahse eng ang pawn thu dik chu hai lan niin thil sual titute pawn hremna chu hmu mahse Jonathan-a erawh a rawn kir leh thei tawh chuang si lo. An tan a hnawksak loh tehlul nen a faten an tluk ngai loh vang maiin thi phu miah lo asin. Zu in in sual ve viau thin mahse lehkha thiam em em a. Ruih thei thil nen khan intawng buai lo phei se chuan tlangval chhuan awm tih a mitin sawi tur mihring a nia sin. Chu bakah a pute a ngaihsak em em bawk a. Ama fapa ang maiin a en a, a nuna uluk lo chung chung pawh khatiang khawpa duhsak leh hmangaih te kha thik a. Misual tih a sawi a ni tawh chunga a faten an la tluk theih loh vang khan a itsik bawk a. Chu chuan Jonathan-a nunna chu lak tir ta a ni. A va nun rawng tak em! Keimah vang emaw tiin ka indem em em a nih kha. Mahse thil kal kual dan hi lo mak thin khawp mai. Ka hriat ve hauh loin Jonathan-a leh Miss Lizzy te khan lo inhre ve a. Chu pawh an kal thinna Chaltlang than mual vang kha a ni. Inpawh em em chu ni bik lo va. Mahse zan tin deuh thaw hmun pakhat a awm dun ta chu in hmelhriat tha tak hi rawn ni thung a, nel pawh an innel tan viau a, mahse an innel tak tak hmain khang thil kha a thleng ta a. Khami zan pawh khan Jonathan-a leh Miss Liz-i chu Chaltlang thlam mualah khan an awm dun reng a, Jonathan-a'n ka laka rilru put hmang min hrilh kha Miss Liz-i'n huaisenna pe a risk la tura tih vang a lo ni a, kei ka ni tih erawh Miss Liz-i chuan a hriat leh hriat loh ka hre lo. Chumi zan pawh chuan Jonathan-a chuan a sawi anga tih thu leh a duh ang chhana dawn loh thu te a hrilh a, a rilru chu na a, mahse intihhlum mai duh tur khawp chu ni lo. Khami zan khan zu pawh in lo a, Harh fim vekin a awm bawk. Ina haw hnuah a pa, a pahrawn nen khan an inhau deuh a, a pahrawn chu rui hle bawk. Jonathan-a chuan a mutsan mai a, mahse chu chu pawi ta a ni. A mutil hnuah a pahrawn chuan a that ta a, a rek hlum a, mahni intihlum anga lan theih nan tikhan an bathroom ah khan a khai ta a, Zurima nam chhan pawh ama tih bawk a ni. A pute khan a ruang kha postmortem a duh a, mahse a nu leh pahrawn te khan an rem ti lo kha a nia. A pute kha chuan eng emaw dik lova awm kha a ring a, thil tih tur hmachhup lian tak an nei a, Jonathan-a pawh phur ve viau bawk a, zu a in lohna pawh rei tawh a. Khatia zan khat thil thu a zu a in thut mai leh a in awk hlum ringawt mai kha a hrethiam lo viau a, a awih lo viau bawk. Miss Lizzy pawn zan lama kawm thin a thianpa a intihlum tih hriat khan a awih lova, a ring hlel viau bawk a. Tichuan engtin tin emaw Putea nen khan an intawng a, an chhui dun ta a. A tir chuan kawng chu ping viau mahse thu dik a lang nge nge thin. A boral atanga thlariat chuang a liam hnuah Jonathan-a pahrawn chu inpuang ta a, a nu pawh Jonathan-a thih zan khan a awm ve reng a, an pindan lamah mu a, thawm te pawh kha hre ve. Mahse a fapa chu pui duh chuang hauh lo a nih kha. Thu dik hre reng chungin a zep ta a, ani pawh hrem a ni ve bawk. A naute, Jonathan-a naute pahnih erawh hostel an awm vangin engmah an hre ve lo thung a. Tunah chuan an unau leh a pi nen an inah khan an cheng mek a ni. Thaw ka la deuh halh a. A thlanah chuan ka pangpar ken, a pangpar ngainat ber Daisy par chu ka dah a. Ka hming Daisy nih vangin Daisy par hi ngainat phah a. Ka ngaihtuah leh chuan ka nui deuh var var a. Ka bag atang chuan lollipop pakhat chu ka phawrh chhuak a. Thlan lung ngheng ar ar chung chuan ka ei pah a. Eng eng emaw ka sawi sep sep bawk. Kan naupan lai te ka ngaihtuah let a, lung a dam thei lo. Kum 19 teh meuh mai thian tha lutuk kan ni hman a, ka tana mi pawimawh lutuk hi a tawp dan a uih awm em a ni. In lama awm ho in ka awmna min zawt a min rawn call chen hlawm avangin haw tum chuan ka inpuah chah a, khua pawh a lo tlai tawh ang reng khawp mai. Thlan chu ka thlir leh vang vang a, ka lo tlawh leh vat dawn che nia, ka lo kal leh hunah chuan tu emaw ka rawn hruai ve ang, thik dawn eng ang mah lai hmuh ve lo atan ka ui, tiin ka nui lui sang a. A vawi tam tak nan a tan chu thlan chu ka kalsan leh ta a. Thlan mual peng ka han chhuak chho chu Lalai leh Enesa te inhnial pap pap chunga ui kai an rawn inzui chu ka hmu a, Rintei pawh tel ve bawk. Anni pawn min rawn hmu ve nghal a, kan ri nghal hlut hlawm. Enesa chuan nui tha chung hian, He lamah te engei rawn tih teh daih, mo neitu rawn hmui tum deuh nge, hmuh kan phal lo ania. Thenkhat phei chuan an inneih hma thlakhat vel i inhmun phal lo thin, a malsawm lo an ti. A tih mek laiin Lalai chu lo check deuh hlak a, I va han daw thei tak, enga ti nge maw Lalrope ka ziah hin lak vek le? Zit zet hlawm mai, hmeichhia ang mai, tawng zet zet hlawm mai a lo ti deuh hlak a. Rintei nen chuan kan lo nui deuh hak. Ve lutuk a che a, neih pawhin la inneih theih loh tawp hi Enes-a chuan a ti leh ringawt a, a hnung a ri nghal tawp. A ni reng bawk a, Lalai leh Rinzuala te hi an inhualna rei tawh ngaihtuahin an innei har phian a, Miss Lizzy pawn innei an tum tak tak lo a nih hi, tum se inneih lo a hun tawh lo. An thih thleng a inhual an tum zawk nge, hetiang reng an awm chuan an innei hmain an thi hman ang, a ti ve ziah. A chanchin kan sawi chhuah zeuh chang apiangin in ninawm zit zet hlawm, ka thu te chu ni se kan inneihna rei tawh viau ang, fa pawh kan nei tawh ang, pawngsual mai te hi nia ka duh tawh. A ti deuh hlar a, kan nui chhuak hak hlawm a, ani pawh nui ve hak hak. HIV positive kher hi lawm, chuti ni lo se kan innei daih tawh ang. Amah lah hi der thawng reuh si, a thi hman ang tih te hi nia ka hlauh. Awi a, Daisy te takngial pawh innei tawh dawn ania, kei chu ka hne tlat. Amah bawk chuan a ti leh halh a, khawngaihthlak reuh tak a ni. Kum eng emaw zat an inhual tawh a, in khat an cheng dun deuh reng bawk a, an induh em em a. Chuti chunga an lei nei lo te, an sawi dan chuan Rinzuala'n HIV kai vang a ni pakhat a. Lalai chu inpeiin inhuam viau mahse Rinzuala zawk hi dem theih pawh a ni chuang lo ve. Mahse an khawngaihthlak a ni. Kan titi chu thlak tumin, Khawnge Elizabeth-i hi Uwe chaka nimin a rawn thleng a ti sia, a rawn kal ve peih lo nge? Ka ti ta daih a. Awi, ka thinrim zia chu maw? Nimin piah khan an university miten an lo ti buai a, a thiannu nen a ban a tihnat phah leh nghal a, awm vei la chun chak lo viau ang chu. Lalai chuan thinrim hmel zet hian a lo ti hlak hlak a, A va zia lo ve, engtin nge ban chu awm a na viau em? Ka lo ti ve hlut a. Na ve thawkhat ang, a ruh chu tliak lo va, mahse a pelh deuh a, a ban ding lam a ni bawk sia a zia lo tak tak a ni. Rintei zawk chuan a lo ti a, Mipa ho hi chu ka ngei tlat alawm. Ines-a berin a rawn tih leh hluk chuan kan insum hman lo, kan nui leh huk a. Ani pawh rawn nui ve vur vur. An university mite mipa an nia, panga lai mai leh nghal, a pawi tak tak a nia. Mahse kha, Alicia-in a buaipui dawn kha, an inchhir viau ang. Lalai pawn a lo ti ve bul bul a, keipawh ka ngaih a tha nghal huaiin ka hria. Kan tlangval senior-a chu i rawn hmu dawn tak tak nge? A phur tawh lutuk awm ngaihna hre lo khi buaithlak a nia. Nui ruh ruh chungin Enes-a chuan a ti leh a. Lalai leh Rintei ten thil dang an lo sawi vat danah U H-a chu engtin emaw chuan a awm tak tak a nih ka ring. A puan mualpho an hlau a ni ngei ang. Kei lah chuan ka hre chak nasa mai leh nghal. Nakinah a rukin ka la zawt tho vang. U Stephen-a nen an awm dun em ni? Lalai te tawng mawlh mawlh lai ka lo tih chuan Enes-a chu nui deuh hak a. Lalai tawng lai pawh ngawi nghal hmak. Awm dun nasa e, Enes-in a tih mek laiin Daisy, haw rual ila, scooty ka keng lova min lo phur haw daih teh. Lalai chuan lo tiin ka banah a rawn kuah thar a, keipawh ka lo bu nghat. Haw rawh u a tlai tawh, nang pawh tun angah te chuan in lamah awm ve thin awm a nia, tun angah tum an vak daw daw ngai lo. Enes-a chuan a lo ti leh hmanhmawh a. Rei vak lo kan inhnial leh hnu chuan kan haw ve ta hram. An va inpawh tawh hmel ve. Zaw ti tih hian ka ti deuh sap a. Inpawh tawh lutuk, kan mipa ho hi chu an tawng thei hlawm viau na chu an sual lo va, tunah te chuan unau tak tak ang mai an ni tawh lawm. Ka sawi hrethiam takin Lalai chuan a lo ti a. Chu bakah a rei ve tawh lawm, a tih zawm leh bawk a. Nia, rei chu rei ve tawh tak a ni. A rei tawh viau na Enisa chuan hmeichhe chungchang a sawi ka hre leh tawh ngai lo. Duh dang a la nei leh miah lo va. A thiante leh keimahni min chhaiin min tibuai peih viau a, chu zawng chu a ni. Rintei a duat em em bawk a, ka khawngaih riau thin a chang chuan tu emaw hmeichhe tha tak Rintei ai pawha duh zawk tur tawng ve leh tawh sela ka ti thin. Traffic jam a awm lo va, an awmna veng a hlat vak loh bawk avangin an veng chu kan thleng thuai a. An awmna lai peng kan thleng tih ah lah lai chu rawn awi deuh hluai a. Fighter the second kha ka hawn theihnghilh daih, a va zia lo ve aw. Joel a chah belh nen Lalro pek ah phun chiar bawk si. A ti deuh hlut a, kei ka lo nui deuh kar kar. A ui kaih kha Fighter the second chu nih ka ring. Kan va hruai lawk dawn em ni? Ka tih chuan ngai lo, a ho mai mai, a thi hman bik em lovang. An ui te hi Alicia in a ui Fighter a tih a hming a phuahsak thin vang maiin Fighter an han ti ve vek zel a. A chang hi chuan ka thik leh dawn dawn thin. Rose var te pawh an inkawt chu sawi loh, kan inkawtah te thleng thlengin a tam tawh lutuk. A ti zui duah a, ka lo nui leh ringawt. Rinzuala leh Peka hi chuan Miss Lizzy chu an duh ve thlawt alawm. Rei lovah an in kan thleng ta bawk a. Haw tlang nghal mai ka tum na a, kawngka bul atanga Peka'n min rawn auh chul avangin ka nghak leh rih a. Kan bul lo thlen rualin ka awm loh hlek a rawn phei ve nghal zel tho si. Lalai chuan zawi sap hian a lo ti nghal a. Peka chu ner deuh nang a, Ka ngaih vang che pawh a rawn phei ka ni lo, Rinzuala ka rawn kalpui zuai mai mai, zanin chu kan riak ang. A ti duah a, an nuihza thlak thin. Lalai awmna piangah hian a awm a. Lalai anmahni in pangaia awm chuan an ni pawh Lalai te in an awm a, a mei ang mai hi ni. Peka chuan keimah chu min rawn enin Naktu kai mo pangpar i rawn vawrh hunah ei mi dawn ngei ngei tur hian rawn vawrh ang che. Engti kawng zawng pawn ei min a dawng ngei ngei tur a ni. A ti charh charh a. Vur ka lo tum lem lo asin. Ka tih te chu a ngaihdan a ni lo nasa lutuk. Hmanna tur engmah i nei tawh dawn lo, vawr la ni mai. Ei min a dawn ngei ngei a ngai a ni tawp. Zungbun pawh ka leina rei tawh lutuk. A ti leh fak fak a. Biakinn a ni dawn sia a vawrh chi dawn em ni? Ka tih pawn remchang kan zawng dawn alawm. A lo ti awlsam then a. Inneihna ah hian ka kal khat lutuk a, Mizoram biakinn ah leh nghal pangpar an vawr ve ngai em mawni ka hre miah lo. He mite pahnih hi bialnu mai ni lo, nupui hual ka nei ve tih ka inhriat tir sak ang e. Amy nen kan inneih hun chu aw, Lalrinzuala chak lo thei ang chu aw, a ti zui leh a, a nui pah heu leh nghal a, nui a ti za viau mai. Hmm, Grace-i nen Amy kan a sawi zo hman lo. Ngaih pawh ngaihtuah suh, in lo inrawlh hlek ang e, pasal nei lovin i tar thi ni mai. Peka chuan a ti nghal hluk a, an unau chuan an inmel deuh ram a, kei ka lo nui deuh hak. Khawi ang e fighter de second-a hi? Hawi kual thuak thuak pahin Peka chuan a ti leh a, Enes-a bulah awm ve rih rawh se. Ti rap thlak, ui dang ang a ni lo ka tih ka tih thin kha a pangchang asin. A ti hnual raih a, kawngpui lam chu thlir vang vang a, a ui ai chuan amah hi pangchan zawk ka ring. Chutih lai chuan inchhung atang chuan Lala i nau Joel-a hi hmanhmawh em em hian u Peka ko chuk chuk chung hian a rawn tlan chhuak a. Au Rinzuala saw a rawn tlu tawp ringawt a ka tih harh thei miah lo va nia. A rawn ti chu rang lutukin kan pathum chuan inchhung lamah chuan kan tlan lut a. Inchhung kan va lut a, Rinzuala pawh chu kan hmu nghal. Kawngka bulah lo tlu sawp niai a, a mit a chhing chial a, a harh lo tih hriat hle bawk. Peka chuan Rinzuala tlu sawp niai chu pawm tho nghal a, Lalai pawn a lo pui ve bawk a. Living room lam panin sofa ah chuan Rinzuala chu an mut tir a, Enga ti nge le? Peka a mar kha han dek teh. Lalai chuan a ti khur dar dar a, Peka pawn a mar chu deh sak ve nghal. An unau chuan an thiam dan ang angin an buaipui a, kei leh Joel-a chun bulah tih thei nei lo leh hlauthawng zetin kan lo ding ngawi reng ve thung. Damdawi inah hruai vat ila tha ang, a mar phui hmana mi ang khan a phu rang lutuk. Pek-an a tih chuan ka lo hlauthawng ve nghal chiam a, Lalai phei chu hlauhthawn hmel tak a ni. Joel, inah hian lo awm la, damdawi inah chuan kan va kalpui ange. Chi ai miah lo hian a ti thei tho thung a. Car an keng chhuak angem le? Lalai chuan a ti leh sap a. Biak zui hman lovin pawnah a chhuak zui a. An keng lo, Peka lo pawm chhuak rawh. Pawn atang chuan a rawn ti leh lang lang a. Peka chuan Rinzuala chu pawm leh tum uk a. Mahse a che chu tawpin Joel-a nen chuan min rawn en a. Va kal rawh u, Gigi-a chu ka lo awmpui ang. Ka lo ti ve vat. Ani naupang, kum sawm bawr vel lek te hi amahin a dah chi ni lo. In inah hruai phei daih mai rawh, kan rawn haw lawk lovang. Gigi, i u Daisy bulah hian lo awm la, thuawi deuh a awm tur aw, zanah ka lo hruai dawn che nia, a ti hmasa leh te te a. Rinzuala pawm chung chuan a chhuak zui a, Joel-a nen pawn kan zui ve zel. Kawngka bula ding chungin an tlan chhuak ta chu kan thlir zui a. Rinzuala chu ngaihtuah awm reuh khawp mai. A thil lo pal tlang tawh te ngaihtuah let phei chuan thlamuang deuh a awm a harsa. In kan kal fel hnuah Joel-a nen chuan kan in lam kan pan dun ta a. Kan inah min tam dawn sia Joel-a te lah hi zak zum ve reuh bawk si a, theih se an in lama lo awmpui kha fuh zawk dawn asin le. Rin ang ngei ngeiin inah chuan an lo tam ang reng khawp a, kan chhungte thenkhat thingtlang lama miten rawn thlen belh leh hlawm a, an lo ri deuh luih luih hlawm. Joel-a ka hruai haw ve ringawt chu mak min lo tih hmel hlawm hle a. Angelai leh Kimkima leh ka pa bakin Joel-a chun hre ve vak lem lo. Ka nu leh ka u pawn an hre ve deuh reuh a, mahse an innel lo, Joel-a hian a nel lo thung. Kan inah hian vawi hnih rawn kal ve tawh a, chuti chung chuan ka pa leh Kimkima nen hian an inngaina em em a, ka nu erawh nel ve vak lo va, ka u pawh nel lo satliah pawh ni lo, a hlau deuh te hian ka hre thin. A u te ho sawi dan chuan Gigi-an a nel ho hi chu mi tha nia, a nel vak loh ho hi chu mi tha ni vak lo tihna a ni mai. Mi tha leh tha lo hriat dan awlsam ber chu Gigi-an a nel leh nel loh hi nia. Thenkhat chu a vawi khat hmuhna pawh nel nghal a, a vawi khat hmuhna a nel nghal ve loh hi chu hnaih vak lo a him zawk tihna an ti thin a, kei pawn dik ka ti ve ang reng. Joel-a hi chu duhawm reuh a, a mitmeng a fiah a, a hmui leh biang a sen deuh chek a, a hmeltha bawk si a, mite hian an lawm thei viau a. A polite deuh bawk nen tu pawh mai hian an ngaina nghal em em vek zel. Ka hruai haw chhan te chu ka hrilh ve luam hlawm a, Angela-i chuan Rinzuala chu ngaihtuah ve kawp a, midang ho pawn hre ve hlawm vak lem lo mahse an ngaihtuah ve hmel hlawm tho chuan ka hria. A chanchin engman rawn sawi zui leh tawh bawk si lo va, a ngaihtuah awm reuh khawp mai. Kimkima chuan Joel-a chu awmpui deuh chawt a, Angelai leh Little te nen kan pathumin kan awmkhawm ve thung a, kan hmai kan facial tir a, kan nui ho leh dar dar thin. Hun eng emaw zat a liam hnuah Little te nen pawn kan inkawm tha leh thei ta a, rin loh deuh maiin a hma ai mah khan kan inpawh zual ta phian a, a lawmawm ang reng. Dar sawmpawrah nu Vivian-i pek a nu rawn kal a, Joel-a rawn hruai turin. Rinzuala pawh ngaihtuahawm a nih loh thu a sawi a, hahdam sawng sawng theiin ka hria. Mahse naktukah chuan a rawn tel theih chuan hmel loh. Eng pawh chu ni se amah ngaihtuahawm lutuk a ni lo va, a zia hrim hrim tho mai. Lalai bawk kha khawngaihthlak leh ni. An la inneih loh vanga a thla muan famkim theih loh tawh sana ka laiin tunah hetiang thil hi thleng zui leh a, a la hrai rui duh tak tak ang ka ring. Innei chu chawhnu lam a nih vangin insiamna hun pawh kan ngah ang reng a. Little te in min che a, Elizabeth-i leh Rintei pawn awm ve bawk a. Little te chu rei awm lovin min chei zawh hnuah a hna lamah kal leh nghal a. Chawlh lak a tum viau a, mahse a la leh thei lo va. Nimin lama chawl tawh bawk nen kei ai mai naman pawi a tih zawk ka ring. Little te kal hnu chuan a la hma bawk a, ka pindanah chuan kan la awm khawm mai mai a. Little tein Angela-i chei ve hman loh avangin Elizabeth-i leh Rintei te chuan an chei a. Elizabeth-i pawn college pangngai chu graduate tawh, university kal mek a ni. Rintei pawh University zo ve tep tawh bawk. Sister Liz chu lo kal ta em i hria em? Angela en chunga ka tih chuan a lu lo thing mai a. Ka hre bik lo, brother zet pawh ka be thei leh tawh lo. He mite pahnih hi an reh hmak ringawt a, ngaih an ti tha lo. A lo ti ve duah a, ngaih chun ti tha lo tak tak. Miss Liz-i phei chu reh hmakna kha thla khat lai vel a ni tawh. Buaina tawk zawk em mawni te ka ti deuh. Tunge Sister Liz-i lo ti ve tu chu Elizabeth-i a ni. Alicia-i, Alicia Amor. Keini chuan Sister Liz emaw Miss Liz tih hlirin alawm kan ko a, Miss Liz kan ti mah mah zawk kan koh than dan ania, thlak mai a harsa. Angela-i chuan a lo ti duah a, Elizabeth chu bu deuh nghat nghat a. Ka hriat Alicia-i nen khan an inang ngem le? a ti leh a, an in an thu kan lo hrilh hnu chuan damlo hmeltha deuh buaipui lai ka nei a, ka sleeping angel ania, tunlai chu ka ngai riau a, thil dang pawh ngaihsak mang lovin ka buaipui a nih hi a ti a. Kan inbiak hnuhnun ber kha chuan Mizoramah pawh awm lo, a ti ve duah a. Angela-i nen chuan kan inmelh deuh ralh a, chu dam lo a sawi chu Gabriela a ni. A dangdai ka tih he nu hi personality nghet deuh deuh pali ka nei a tia, thiam thil a ngah bawk si. Ama zarah kei pawh thil thiam ka neih phah nual, lemziah te pawh min zirtir a. A ngawi zui daih a, thil ngaihtuah ni awm tak hmel a pu. Danglam tak a ni, thiam thil te chu zir a neih thei a nia. A zir hnem apiangin an nga ni mai a tih kha kan piah lam atangin Angela-in a lo ti ve a, a rawn kal angem le nih chuan ka tih zawh rual chuan eng emaw hriat chhuah ka nei. Gabriel-a'n eng emaw ti tura Miss Liz-i a sawm a lo hnial chang hian nangte chu a serh zinga mai ang i nia, i tel lo te chuan ser a mu kan thur thei nang, khuang lova chai ang kan ni dawn asin a ti ve ziah a. Miss Liz pawn a tihpui leh nge nge zel. Khang hun lai kha ngaihawm khawp mai. Chutih lai chuan Angela-in ka rilru awm ang takin, Liza, bialpai nei ve tawh em? Enes-a khan a sawi thawi deuh thuakin ka hria, a rawn ti khauh a. Elizabeth-i chhana chu kan nghak deuh thap. Ani chu nui deuh pat pat a. Nei e, nichina mipa lo kal kha, Zorema kha, a ti sap a. A laih hmel riauin ka hria. A nih ka ring reng a ni, a hmelthat kha a kher hmel bawk che si. Angeline a tih leh chuan Elizabeth-i chu nui leh mai a, thaw deuh halhin, Sawi dan vak tur pawh ka hre lo, amah hi ka gym a mi nen a inang riau a, a hmelthatna te hi hmang tangkai thiam thei a nia, eng emaw ngaihtuah tih hriat tak chung hian a ti a. Keipawn Gabriela ka lo hre chhuak ve uar uar bawk a, ka hmeltha a, ka pian dik thlerh thawrh zia te hi inhmu ve thiam em? Hmeichhe tam tak chu vawikhat min hmuhna ka zun an uai nghal thin. Eng ti tih a nangni pahnih hian min hlau tlat a, ka zun a uai ve lo ngei nih pawh ka hrethiam lo ve. In mit entir a ngai aniang. A tih thin lai te kha ka ngaihtuah a, ka ngai thar riau mai. Ama hmui sexy tih theih zia te kha. Elizabeth-i chu Miss Liz sawi ang ngeiin a move on tawh bakah natna te pawn damzai an rel tawh a. Gabriela pawh theihnghilh lo mah se, a hriat reng dan chu thawnthu pakhat a changtupa ang chauh a ni ta. Tunah chuan midang pawh tawng tawh a, Gabriela chuan a thinlung a luah reng ta lo. A mizia te pawh hmana en mai pawh a tih duh dah awl deuh, nunnem leh zaidam, ze zawi leh kimki tak ang kha a ni tawh lo. A awmna hmunin zir se mi huaisen leh chak tak, mahni lu zo tak a ni ngei ang, tih a Miss Liz-in a lo sawi kha dik khawp mai. A awmna in a zir ta bawk a, a la rei loh tir reng nen tunah chuan danglam tawh tak a ni. Gabriela te khan rawn hmu ve ta se mak a ti viauin ka ring. Gabriela chauh ni lo, a hma amah lo hre ve tute zawng zawng khan tunah chuan midang hlak a ni tawh. Kan Gabriela erawh a chanchin kan hriat hnuhnun ber atangin thla thum a liam tawh a, a chanchin kan hriat dan chu a la muhil reng tih zawng a ni. Kum thum lai hnuah pawh harh zai a la rel lo va, tui takin a muhil reng a, mitthi ang mai a ni hial zawkin ka hria. Engtikah nge lo harh leh ang tih chu tumah hriat rual a ni lo. A rawn harh har tawh lutuk chuan ngaih a ti tha lo riau bawk. Boss te chu mak ve em, mahse ka star riau a ni he nu hi. Rintei pawh chuan a lo ti ve a, ka nu phei chuan nute tiin ko rawh min ti mawle, a chang chuan amah pawn min nu rawh ti thin, a ti zawm leh zat a. Kei pawh mawle, a tir khan ka nu khan i nutei tur a nih hi tia mak ka tih ngawih ngawih zia kha. Mahse aman, ka hmingin min ko rawh, min rualpui kawm rawh tia. A, mahse a chang chuan min nu rawh ti leh daih zel a, ka nu nen te hian an inkawm pawn thei a nia. Elizabeth-i pawn a lo ti ve hlut a. Angela-i nen chuan chu mite pahnih titi chu enjoy deuhin kan lo ngaithla a. An dangdai em? Nickname te hian phuahsak hnem tawh si. Koh dan tur ber pawh kan hre lo dawn dawn thin a chang chuan. Ka pu te hi naupang chhe chhaih mai mai thinin ka hria. Rintein a tih leh chuan kan nui leh hak hak hlawm a. Miss Lizzy leh a pu awm dan a sawi phei chuan pum dawm meuhin kan nui chiam hlawm. Kan la titi mek lai chuan kan awmna chuan Miss Lizzy rawn lut hlawl a, In la inchei zo na nge? a rawn ti lut a. Chhang lovin kan lo en thap a, sawi lai mek mek a rawn lang chuan min ti bang bo lek lekin ka hria. Chei zo a ni tawh mai, i rawn kal dawn lo emaw kan lo ti hman tawh a. Angela-i chuan a lo ti vat a, thutna tur a kawhhmuh nghal bawk. Fate, aw, naute inneih nia kal loh te chuan, eh, nangni pahnih kha eng nge heta in tih a, mo neitu lam a ni lawm nin ni? Rintei leh Elizabeth-i en chung chuan a ti deuh hlut a. Anni pawh chu nui deuh pat pat a. Mo neitu lam chu indaih lutuk a, helamah kan insawn. U Angela hi kan chei alawm. Rinteiin a lo tih chuan Miss Lizzy chu nui deuh hak a. Ve lutuk che hian eyeliner leh lip liner pawh in hre hrang em maw ni? A nui zui deuh hak a, thutthleng ah chuan a thu zui bawk a. A ti daih, tunge eyeliner leh lip liner hre hrang lo zawk kha? Biang tih daihna te pawh kha? Nui kar kar chungin Elizabeth-i chuan a lo ti a. Amah chu kan en nghal deuh thap a, ani erawh in thutthleng a chauh hmel zet a thu Miss Lizzy ngawt chu en thung a. Lilies, min puh ziah suh, anmahni thiam lo a nih kha. Tunge eyeliner khatiang a rawng siam ngai, a dum leh uk bak. Sawi zawm lovin a ngawi ta daih a. Keini pathum chuan dil chhut fein Elizabeth-i chu kan en thap a, eyeliner in a hmui. Lilies, Miss Liz-in a lo tih vang chuan sawi zawm lovin a ngawi ta daih a. A nui zui hak bawk a. Keini pawn a sawi tum chu kan hrethiam maiin ka hria. An thiam loh ka tih chu khatiang rawng eyeliner siam reng reng Miss Liz-i bawk chuan a ti leh niah niah a. A va lawmawm reuh tak e aw. Engkim a hria emaw tih mai tur a nih laiin make up lam hi hre lo phian a. Miss Lizzy chuan make up a hman ve awm pawh hi ka hre vak lo. A hmui a hnuai a, a duh tawk em em zel mai a ni. A hmel that thlak mang e. Ni dawn tak e, Lilies, ko Rintei nen khan pawn lamah lo va chhuak rawh u. Mo leh thianui kan ti ti pui lawk. Miss Lizzy chuan a ti leh nghal zet a. Elizabeth-i chhuak tur chu lo dang leh riin a banah a vuan a. A ban ding lam an tuam deuh bur chu thlek vang vang a, hmeichhe pahnih tan mipa panga hneh chu har deuh mai a nia aw, nang angin insual kan thiam ve bawk si lo. Elizabeth-i chuan tlun tih hriat taka nuih sang pahin a lo ti nghal a, a banna chu nimin lama Enes a sawi kha a nih ka ring. A la na em? Thu thar i dawng lo em ni? Miss Lizzy chuan a ti nghet deuh char a, Elizabeth-i chuan a lu thing vat. Engtin vak mah awm tawh lo, la tuam lum rawn ti tlat a, ka la tuam mai mai a nih hi, a ti mai a, eng thu thar nge hriat tur awm? A ti zui leh zat a, i la hre ve mai ang, tun atang chuan hetiang thil hi chu thleng nawn leh tawh lovang, tun atang chuan insual lam chu mipa kut a awm rawh se, mi in insualpui leh dawn pawn hmeichhia che insualpui tawh rawh u, Elizabeth-i leh Rintei te chuan lo bu nghat nghat a, insual in va hrat dun hmel, Angela-in a lo tih chuan kan nui deuh hak hlawm a. Hrat em em chuang lo a ti ve mai mai anih hi, amah hi nia. Rintein a tih mek laiin, Yo, nang te hi UNS an min dem nasa nia aw, Jerome-a pawh va sawi fiah rawh. Kan lawyer te nupa thleng thlengin Lilies nang pawh Zorema bulah Hmingte nen min ei zo lo chauh hlawm anih kha, i hruai sual dun vek min ti nia, va insawi fiah rawh u. Zorema pawh inti hmeltha vur ringawt a, hmui sexy a saw, kal rawh u, va insawi fiah nghal rawh u. Chhuak teh u, inhnawk. Puitling kan inbe dawn. Miss Lizzy chuan a lo ti hlut a, a tawng dan chu ni dangah pawh ni tho. Phone kal tanga an inbiak pawn Elizabeth-i leh Rintei bulah chuan tleirawl ang maiin a awm bikin ka hria. Chung mite pahnih chu ka thik zawk dawn dawn alawm. An bula zia chu danglam bik riauin ka hre mai. Elizabeth-i leh Rintei pawh chu nui var var chung hian an chhuak ve ta a. An chhuah fel hnuah lan dan erawh dang leh deuh hlawk thung a. Eng emaw thinrimna nei ang mai hmel hi pu a, a phone la chhuakin tu emaw call zui a, ka biak zuah thil kan sawi dawn nia tih a min rawn en chuan kan lo bu deuh nghat a, phone chu chhang zui, in la zo fel lo em ni? a ti deuh thawr a, phone a mi tawng ri chu kan hre ve thei lo. A ban pahnih ti tliak ro ka tih kha, Himpiala jail tan tir ringawt chu tan a nep lutuk, ka naute hliam a, engvangin nge ka hremna tawrh tel lovang ni? Midang pali te kha chun ban dinglam ti tliak ula tawk, a ni erawh kha chu pahnihin intihzuah Inspector Vihan hnenah finfiahna i hlan dawn nia. Nimin lamah khan tih turin ka ti tawh cheu a, engvangin nge tun thlengin in la tih loh? A ti rum deuh al a, Angela-i nen chuan kan lo inmelh dun ralh ralh. Tuna awm dan chu ka duh lutuk, a chhe lo hlawm tawp a ni mai. A ngawih deuh vang vang hnuah, Vawikhatna nia ka ngaidam ang che, thleng nawn tawh lo bawk se. Aw, chuan, mipa lo ngaihtuah rawh, an rualpui deuh tur. A ti leh a, phone pawh chu dah zui a. Phone a dah hnu chuan keini min rawn enin min en chik khawp mai. In va chhe lo dun ve, tikha chuan in puitling ve ta ang hle mai. Thu tak deuh hian a ti a. Angela-i nen chuan kan in en a, kan nui dun var var. Inneih thil pek atan eng ei duh? tiin min zawt leh a. Ka inngaihtuah phawt hnuah, Engmah ngai lo, duh em em tur pawh ka nei lo, i lo kal hi tawk mai. Amah nui deuh sang chung hian ka ti a, A tawk lo, a ti deuh nghat. Buaina eng emaw in tawk em ni? Brother Zaid nen in inbiak theih loh char char a, ngaih in ti tha lo hman. Angela-i chuan a lo ti ve bawk a. Tawk lem lo ve, kei chu biak har riau chang ka nei a, Brother Zaid chu ka hre bik lo. Tunlai chu ka inla awl a, Grand Handsome nen kan Sleeping Angel bulah kan awm deuh chawt reng mai. A ti zuai deuh sap a, pawn lama awm ten an hriat a hlau a ni maithei. Enge an? Angela-i nen chuan kan lo ti rual dun that a, ani chu za lo tih hriat taka kiai deuh sukin, A ngai reng, heti em em a rei a muhil hi hriat thiam har. Thu dik kan sawi ange, thil mak a thleng a nih loh chuan a lo harh leh tawh loh hmel. A ti chu Angela-i nen chuan kan phu deuh zawkin ka hria, min thawng chiang a ni. Engati nge an zai hlawhtling viau a ni lawm ni? Angela-i chuan a ti hlut a. Miss Lizzy chuan thawk a la deuh hak a, Thil mak deuh deuh min zawt lo teh u, a ti daih. Doctor te pawn a chhan an hre bik lo, hahdam a la mamawh ri nih hi, a ti zui leh mai bawk. Engmah kan sawi belh ve hma chuan rawn tho tharin, Gift chhe te chu ka pe tho ang che, tih pahin a paper bag rawn khai luh nen khan min rawn pan a. Hnial ka tum zet a, mahse min hnial chuan i chak lovang tih melh taka min melh vangin ka hnial ngam ta lo. Ka hmaah chuan rawn thu hniamin ka pheikhawk bun lai chu phelh a, Hmana Gabriel ani pheikhawk size min hrilh kha ka ring a, i la bun tawk tho chu ka ring tih pahin paper bag atang chuan bawm a rawn phawrh a, bawmah chuan pheikhawk mawi zet mawi tih piah lama mawi a lo awm a, Sister Luna chhuan vawr anih hi tih pahin min bun tir a, ka bun tawk thlap, ka ke chu than belh hek lo, pheikhawk lah chu mawi em em mai leh nghal a. A to viau ka ring, thla in lak dawnah hil kha i phawi daih dawn nia ti hian tih pahin a tih dan tur chu min kawh hmuh a, a mawi bakah a tha tel khawp mai. Hei chu present tak tak a ni lo va nia, Brother Henry kutah ka dah tawh a, nakinah in lo inzawt mai dawn nia, nangmah ka pek te chuan min hnial ve leh phet ang a, a buaithlak. Dinchhuah leh pah hian a ti a, ka melh chho deuh ha. Pheikhawk chauh pawh ni se ka lawm tawh teh reng nen thil dang a la tel a maw? Min hrilh duh lo leh nghal a, thil pangngai tak chu ni leh miah lovang chu. Nichinai biak kha thil sual lam rawng kai deuh niin ka hria, Liza i nen khan a inkaihhnawih em? Angela-i chuan a ti deuh sar sar a. Miss Liz chu kiai deuh suk a, Inkaihhnawih a ni mai ang chu, misual an awm a, a ban khan lo tih nat sak alawm mawle. Amah vengtu tura ka dah kha hmeichhia nia, insual thiam tak chu ni mah se, Lilis i pawh mah leh mah chu inveng thei tawh. Mahse, mipa panga chun tan buaina a tling deuh a nih kha. Hrem nan tuar khawp ang, a ti nghet deuh char a. A sawi mai mai lo tih chu chiang khawp mai. A va ten ve, an university mite em ni? Angela-i chuan a ti leh zel a. Miss Lizzy chu bu deuh nghat a, an inchhir dawn alawm, a ti nghet leh deuh char a. An university mi, mi thil ti thei ve tak fapa te thian ho an nih kha. Chuti ni lo se jail a tang tawh ang, a pa vangin a him zel a, tunah chuan a pa pawn a chhan thei tawh lovang. Kum sawmli jail banga zu theihna tur khawpa pawi lian tham a khawih tawh a, tunah ka pui a sawi a, ka naute tina hi a dam chhunga thil tihsual pawi ber a ni ang. A ti leh charh charh a, a ban pahnih hmang thei tawh lo a nih chuan jail tang ta lo pawh ni se tun hma angin a hlauhawm thei tawh dawn lo va. A ban pahnih mai ni lo, a nunna lak hi tun tam asin. Thihna lak atangin ka chhan him dawn a, a tan pawn thil lawmawm tak a ni zawk. A ti leh a, Angela, i dam em? Tia Angela-i en chuan Angela-i hmel chu danglam nghal vek ni hian ka hria. Ka dam lo, nasa deuhin engtia tih tur nge, engtia awm tur nge pawh ka hre lo. Mittui tling deuh par chungin ka thiani chuan a lo ti niah niah a, Miss Lizzy chuan mitming dam dap hian a en vang vang phawt a, keipawn Angela-i chu ka en ve tawp ringawt. Thu dik sawi ila, a rilru nat dan tur leh a buai dan tur hi ka hriatthiam pui ve phak lo, ka hnem thiam lo bawk. Ka rualin i zin khawthawng dawn nia, Daisy te innei zo sela, Miss Lizzy chuan dam dap hian a ti a, Angela-i biangah chuan a chul sak a, a mitmeng chu a. Angela-i mittui chu rawn luang deuh zawi a, Miss Lizzy chuan a lo hruk sak vat. Kan dam leh ang, thlei bik nei lo kha ri mawi tawp ta aia mawi kha kan rik tir leh dawn alawm, a ti pah sap a. Chu thu chu Angela-i tan chauh ni lo, a tana sawi pawh nih ngei ka ring. Rei fe chu Juliet-a chanchin, Juliet-a lampang sawi chuan kan ti ti a, midang an rawn kal ve zut reng bawk nen ti ti tui tak tak theih pawh ni lo. Mo hruai tur pawn lo kal har lo va. U H-a te veng lam chu kan pan ho ta a. Biak in khatin min awm a, ka beisei aiin inneih min lawmpui tur a rawn kal chuan thahnem kan thawhpui Mizoram a mi leh Mizoram pawn a mi te, U H-a thawhpui te bakah mi dang dang an tam khawp mai. Jessica pawh fate nen chhang che zetin an lo kal ve bawk a, beisei lo deuh maiin Rinzuala pawh rawn kal ve a, wheelchair nen an rawn innawr a. Chutiang chung chunga rawn kal chu thil lawmawm tak a ni. Uecha nena min ngaih pawimawh zia pawh hriat khawp mai. Kan duhthusam ang ngeiin biak inhawngin mipui tam tak hmaah chuan ka hmangaih Uecha, Henry H Vanlalhruaia nen ngei chuan tiam tlat e kan ti ve ta a. A mitmeng leh hmela hlimna lo lang te, a ti mai mai lo tih hriat taka thu a tiam lai te, zungbun min bun tir zawh a ka kut a fawp te, engkim mai chu famkim lutuk a mumang ang hial zawk. He a mitmeng, danglam bik taka min enna mitmeng hi ni mawi em em mai chu ni. Ka bialnu ti thintu khan ka nupui min ti tawh ang a, ka bialpa ka tih thin ngei a kha ka pasal tiin ka sawi tawh ang a, chu aia mawi leh famkim chu ka tan chuan a awm chuang lo. Midangin ruai che chuan duh laiin keini ho chu pindan dangah kan awm thap a, Sunrise Etickers an tih te ho chuan kim viau chuan ka hria. Peka ruahman ang ngeiin ka pangpar chu ka vawr a, Amy pawn a dawng teuh kher mai. Beisei loh deuh mai leh tir lui pawh ni em em lovin Hoje an tih mai, Jehoa zawk khan a dawng ta daih a. Peka chuan pawi a ti vawng vawng khawp mai. Chutia kan pangpar vawr boruak an hlimpui em em lai chuan kil khata Miss Liz-i lo ding ngawi reng. Keini ho mitmeng danglam tak nena min lo thlir chu ka va hmu fuh a. Tun tum pawh jewellery mask a vuah leh a. A mit chauh chu hmel a hmuh theih awm chhun a ni. Chuti chung chuan eng emaw hi ka va hmu telin ka hria. A mitmeng chu a hmel ka hmuh hmasak ber ni a mitmeng lungngaihna, lunglenna leh natna khat ang mai kha niin ka hria. Chu mai bakah chuan thil eng emaw riau hi awm tel a, a hming ka pek thiam lo a ni. A chanchin tam zawk chu ka hre ve tawh a, a chanchin hre miah lo tan pawh a mitmeng chu lung ti leng a ṭah ti chhuak thei a nih laiin ka mittui ka dang seng mawlh lo. Chhuan lam siamin Angela nen chuan washroom lamah kan kal a, ani pawn a lo hmuhin a lo hrethiam ve ni ngei ang. Washroom ah chuan kan va ṭap dun a ni hawt e. Miss Liz chu ka ngaihtuah a, mamawh hauh lo mah se ka khawngaih a ni. Thil tam tak min tihsak a, mi hlawhtling takah min siam mai ni lo ka tan, kan tan u ni tlin em em reng. Kan zavai tan u min duat em em tu, kan bodyguard min venghim reng tu, kan doctor min ti dam thin tu ni reng a. Keini velah chuan a natna chhe teh tal pawh kan chhuak ve thei si lo. A tan khawvel hi danglam ve hram se ka ti takzet a ni. Hun chu nuam tak hian kan hmang zo ta tho va. Miss Lizzy pawh washroom a kan kal hlan khan a lo kal bo hman daih a, ka hmu zui leh tawh lo. Tichuan U H-a nen chuan kan thawnthu bung tawp ber ve ve chu kan ziak zo dun ta a, kan kawng hran chu kan zawh zo ta. Tunah chuan ka thawnthu ni tawh lovin kan thawnthu U H-a nen kan love story chu zia ni ve tan tawh ang. Chu kan inhmangaihna thawnthu ah chuan Pathianin a suihzawm pumkhat kan ni a. Kan thawnthu pawh ngaihnawm takin hmangaihna nen kan ziah zawm zel ka beisei. A tawp ta.